Chibai leh vek ule, in lo dam tlan in lo dam tlan ka be che a, hritlang awmna in mi man ve a, ka aw chhuak thei lo in ka khuh reng bawk a, ih story pawh tikhan rei tak kan fan leh a, zan inah pawh hianin eng emaw changa kan khuh zeuh a lo awm kha chuan min lo hrethiam hram turin kan ngen cheu a, tichuan hneh tu ngawi chawi chhunzawmna kha kan rawn dah leh law law ang a, hemi zawh lamah hian story thar lamah kan pakai tawh ang. Zanin kan thuvawn atan chanchin tha Zohana ziak bung 11 chang 25. Tin, Isua'n a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Hnehtu ngawi chawi then hnihna ziaktu Tony Ralte. Ka duhthusam tih hlawhtlin lawm nan Eng i duhthusam maw? A lo tih chuan nangmah a ngaihawm theih ang berin a va nui a. A hma a thu nula chuan bum nawn theih angah ngaiin a la lem kual vel mek chu a ni si a. Mahse eng nge thleng dawn? Aw duat, ka ta i ni, keimah ta tiin a hmeichhia chu a eu ngawng ngawng chungin a phun sep sep a. Cindy nuam ti hmel chu a tai hlar a, a mitmeng pawh nawmna chat tak avangin a ling hlar mai. Hetiang tak hian a ni maw Cindy hi a lo nasat a, mipa a lo mamawh le. Bawihi, Ramesh ai khan ka zei em, sawi rawh han sawi teh tih pahin a chul kual ruai a. Cindy chuan, Aw, lutuk i duhawm ber, sehchilh nawk nawk chungin a ti a. Sangpuia chuan hmuhsit hmel zet hian a nuih. Cindy chu a rum chiah chiah a, a zi ṭalh ṭalh bawk a. Sangpuia chu a inbual a ni ngei ang. A ti rilru a. Tunah chuan a duhthusam mipa a tawng ta niin a hria. Hmana Sangpuia kha chu boring tak, zei lo leh tlaw tak kha a ni thin a. Tuna mi erawh Sangpuia thar hlak a ni ta. A nui sak a. An hausak zia lah chiang takin a hria a. Ruak vekin khum atang chuan a tho chhuak a, bathroom kawngka chu a kik dat dat. Thawm chu a reh duk mai. A ngaih a tha ta vak lo. Khum bul dawhkana lehkha them chuan a mit a la ta var mai. A va la a. A hmel chu a thim hmak mai. A mitah chuan inchhirna leh huatna a inlar a. Duh tak, zan hlimawm tak min hmanpui avangin ka lawm e. A vawikhatna leh a tawpna ni nghal rawh se. Chuan, mipa i mamawh zia ka hriat tak avangin kei mi chak lo tak hi ka kal ta mai, ka tlin ve lovang dam takin le tih thu chu. Ka pa, hotel management zir ka duh a ni. A nu leh a pa te mitmeng phawk zet chu hlimna in a rawn thlak a. Tunah chuan an fapa kha a rawn let leh tan niin an hria. I duh phawt te chuan kan ngaihtuah ang chu, amaherawh chu theihtawp i chhuah ang tih hriat ka duh a ni. A a pa in a tih chuan, Ka pa, i beiseina chu a thlawn lovang, a lo ti nghut a. Kum thum chhung hotel management zira phurna nena theihtawp a han chhuah takah chuan inrintawkna nen Mizoramah mahni intodelh tura hma la turin a rawn chuang chhuak ta a. Rim taka a beihna rah bakah a pa sum tlem azawng puk sakin, A ber ni turin hotel changkang tak chu a han din ve ta phawt a, mahse hetih chhung pawh hian nula han kawp kual chu a la sim chuang lo. Zu erawh a taksa ti chhe thei khawp leh mualpho nan khawp chuan a in tawh lo. District dangah hma a la chho zel a, a tira lian hluai si lovin a tah tawlin a bei chho ve bek bek a, a chhungten an puibawm reng bawk. Aizawla hotel pahnihte phei chu room man pawh Room luah man pawh a to far far hle. Zahpui awm loh tak a ni. Chutianga rilru nei taka chet tir theitu chu Cindy a ni tlat. Cindy tana ban phak leh beisei phak rual loh khawpa mipa chak leh hausa nih a duh a ni. Hmangaihna hi chuan thil a ti thei bawk aniang. Chutianga thawhrim chhung chuan kum ruk zet a lo liam hman a. Tunah chuan Aizawl tlangval to ber pawl a ni ta. Hmeichhia erawh nghet taka inzawmna neihpui a tum ngai eih lo. A chhungte mang pawh a ang tan ta a, upa lutuk chu a la ni lem lo va, kum 35 chauh a lawm a la ni. Chuan ka farm hi i lo thleng a, tuikhuah i hmu a, tuiha ka thih chu i tum ta a, hlauhna te neh hlauhna te hneh nan thihna chu hman i tum em ni? Sangpuiin a tih chuan aw a lo ti hul hak. Ani pawh chu a lo nui a, Hmeichhe awm lian tak a lang te pawh hi chhungril rorum takin lo nih dawn hi tu emaw ngaihtuah chunga sawi a ni. A hma a thu hmeichhia chu kha hmeichhia nen kha chuan an danglam alawm. A sam pawh a ngil ve siau lo a, biang sum lah a nei hek lo. A mitmeng lah hi huatna hlir a khat ni awm takin a thip ram reng mai si a. A hring nun thawnthu lah thisen rim nam rum rum khawpa tawmkai lo leh tawrawt a la ni zui. Helai hmun hi ka chhuahsan a ngai. Khawngei ka lang. Ka hre lo. Ka farm house min enkawl sak tu tur hi an khaw lamah a haw a, a tih chuan, Chu chu engvanga min hrilh nge i nih? I farm house enkawl tura min rawih i duh thu chu i sawi loh hram ka beisei, a lo ti deuh hmak a. Nangte chu in enkawl thiam tur hmeichhia i ni lo hrim hrim, a lo ti hluk. Enge a ngaihtuah phei zawng a hriat lo a, he pa bula a chanchin sawi chu a inchhir rum rum mai. Mahse police erawh a pumpelh thei mahna le. A ding a, kawngka lam a pan ta a. Ngawi rengin a lo thlir mai. Kawngka nam hawn tuma a kut an lek chiah tihah chuan pawn lam atangin an rawn kik ta tlat mai le. A hnung tawlh dawr a, a rilruah police tih a rawn lang nghal a. Thatchhiat hmel zetin Paliana chu a tho va, amah chu kal pelin kawngka chu va hawn a tum a. Mahse pu a ti hman awr a, chu pa chuan mitmeiin room kawngka pakhat chu a va thlek a, rang zetin room lam chu a pan ta. Chu room chu library room a lo ni a, lehkhabu chhah zet zet leh hlui hmel tawh tak tak te chu a lo intiang ur a, a chhiar vek tawh angem le? a ti sap. Chair ah chuan a thu hnawk a, room chu a zau lo va, a thianghlim hle. Engkim chu a fel leh thlarh mai. Buia weekend rawn hmanpui che ka tum a, tu nen a lo ti hmuk. Cindy chu inkhai bawr teuh chungin ngampa zetin a pen lut a. Khang kum liam ta chhung zawng zawng khan Vansangpuia neih theih dan mawlh a zawng thin a. Hmeichhe tih a mawi lo khawpa a chet chang lah a tam. Saruaka a hma it awm taka a han intheh thil vel pawn Sangpuia chu sangha ang maiin a vawt ruih reng a, itna mitmeng aiah hmuhsitna nen a lo thlir thin. Vui tam tak a mipa chu a mipatna lantir turin a bei tawh, mahse a hlawhchham. Vawiinah hian Sangpuia nu a va bia a, farm house ah a awm thu a va hria a, a tawp nan tak tak risk a la leh ta a ni. Sangpuia chuan ngawi rengin a thlir a, Cindy luhlulna chu ngaihsarna chak tawh hial. Tun thleng hian amah avangin pasal a la nei lo tih pawh a hria. A chang chuan a thu a thutiam sut a, ngaihdam vek theih a duh a, a tum ut ut hial thin. Mahse a thinlung a cher awm tawh chu mi thar hlakin an thawi dam a, an nawh reh a ngai tih a hre nawn leh chi thin. Cindy, ka nupui hual nen kan awm a, Cindy chuan a phone a thlauh tawp a. Meng bial kawk kawk chungin Sangpuia chu a pan a, a kawr awmah a cham a. Aih, dawt a nih chu, dawt vek, nang hian min kalsan thei lo, tiin a tawng seh chilh nawk nawk a. Paliana leh nula inbiakna chu a lo ngaithla ve vek. Nupui hual a, kan mihringa teh hrep chu le, a bialnu laka inphen nan min hman a tum chiang mai, ka thlen tir lo tawp ang, tiin a lo inhrosa ve nasa mai a. Room kawngka chu a rawn inhawng a, Duhtak, Cindy hi rawn hmelhriat ve teh, zaidam zet hian a rawn ti a, rum theih tawpin a lo melh let thung. A rawn pan a, a dar a chul pahin, Inhumhim tawnna aw, a nih loh chuan police pawh sawm vek a chak tak zet a ni. Nang hian maw ka hmangaih ber min ruksak a, zak thei lo nu. Chu nula thinrim hmel chu a tha kher mai. A sama rawn keh a tum chu Sangpuia chuan a lo dang vat a. Min chhuahsan rawh Cindy a ti vawt ruih. He nula hi i hmangaih a maw? tiin a ke ler atanga a chhip thleng chuan a rawn melh a. Nuam lo a ti ru hle. A thawmhnaw te kha a huh vek avangin Paliana khan nikhua a hriat hma khan a thawmhnaw a lo hak tir diam a, a lang chawp viau ta ve ang, a thawl hlawm ropui bawk si. He nula hi ka hmangaih awm chhun a ni, a kawngah a rawn kuah a, an din dun chuan an insan hleih viau. Paliana chu a han melh haw a, ani chu rawn kun hniamin a inrin hma hauhin a hmuiah tak chuan dam dap hian a rawn fawp a. A tawp mai dawn emaw a tih laiin a rawn dawh duh thawh ta viau mai. Nemsawn a lo tum chang chang a, Cindy meng phar vel chu a mit sirin a hmu thei a, a tawp a tawpah chuan a tawp tir thei hram e. A thaw ham ham a, Cindy chuan mittui tla teuh chungin, Inhlim bik chuang lovang, a ti a, a bungrua a la a, a chhuak tau ta nghawng nghawng mai. Kha nu khan a hmangaih che niin ka hria, um zui la a that ka ring, a ti chep a. Min pui avangin ka lawm e, fawh i nuam hle mai. Thawven hmel zetin sofa ah a thu a, amah chu a rawn melh ta reng a. Enteh, mipa dik tak i nih chuan khatiangin hmeichhia i tina thei lovang ka, A tih lai chuan, I hmangaih mipa chu i ui relsan thei lovang, a dik em? A ngawi ta hmak a. Thil awmzia chu a hrethiam ṭan. He pa pawh hian kha nula kha a theihnghilh lo va, a hmangaih tih a hria. Mahse nula khan natna a lo hnutchhiah tawh a, mipa thinlung chak tak chu a nem thei ta lo a ni ngei ang. Tunah chuan midang lo kal leh hma ngei a ka kal a ngai, a ti a. Aw, kal rawh, a lo ti hmiah. A thawmhnaw pangngai a ha a, darthlalang a in en a chak hle. A hmel a hmuh lohna a rei tawh a, a tla kuamin a ring a ni. Kawngka a hawng a, pawn lamah a pen chhuak ta a. A let leh a, Ka lawm e, a ti sap a, hawi kir tawh lovin a chhuahsan ta. Sangpuia muhil lai chu thawm eng emaw hian a rawn ti harh a, ruah chu a buakin a bu tlawr tlawr a, ṭek lah a khat tawkin a tla reng bawk. Thawm chu a ngaithla chiang a, hmeichhe aw ri niin a lang. Inhnuai lam atanga ri chu lo kal a ni a, tun ang hunah tu phiang sen nge maw ni dawn le ti rilru chungin a tho va. Cindy a nih a ring deuh. Nge kha hmeichhe vawt leh ngeng zet kha? Kha nu kha chu a ni thei lovang, a induh tawk ngang ngang em mai. Kawngka chu a chumin a rawn chum tawh a, hmanhmawh zetin a va hawng ta. Vawt tih vanga hmui duk chur leh khur hlawk hlawk chungin a lo ding a. Mak ti zeta a melh reng lai chuan, Ka lo let leh, a chhan a awm, a ti a, inchhungah a pen lut ta nghal a. Vah vaihna. Zorinsang, chhuak rawh, nang mihur hi ka chawm peih tawh lo che, a nu chuan a samah a rawn kek bu lawp lawp a. Ngawi rengin a lo dawh mai. A laizawn nu chuan elsen zetin, I awm mulh mulh emaw tih laiin i lo thak ru phian a nih hi, a lo ti bawk a. Chutih lai kher chuan chhantu a nei lo a, a chhungte zawng zawng chuan an ensan a di ber mai. A patea tak ngial pawn, Min ti zakin min ti mualpho hle mai, ka fanu anga en che pawh a har tawh ang, a lo ti tawh a nih kha. Ni e, ani chu mi zawng zawngin mi hur melhin an melh tawh a. A hawina apiangah deuhsawhtu leh diriamtu a tawng a. Amah lo era lo i chik thin tu te phei chu lawm vangin an tap hial ta ve ang. Thiamthu sawi dawn pawh ni se tuman an awisak dawn chuang lo tih a hriat avangin a tuar tlawk tlawk a. Engtikah emaw chuan a dikna chanvo chu a la hmu mahna. Kum sawm pakuana a hmang mek tawh a, an khua angah chuan pasal nei rual a ni ve tawh reng mai. School a kal zawm tawh lo a, nitin lo lamah a feh thin. Nasa takin hna thawk mah se a hmeltha tulh tulh a. A nu anga taima leh viak tha a ni bawk a, lawm atan pawh min an duh hle thin. An lo chu ama enkawl a tih thei ang. Mahse a pa in ah chuan Mahse a pa inah chuan mikhual ang chauh a ni a, kut thak hnawihna chu ni tawh lo mahse zah a phur lo a, fakna tawngka a dawng ngai hek lo. A thawmhnaw te chu hlo thlova inhlawhin a tuak thin a, suangtuahna a nei ngai tawh lo. A duhthusam at thlak tak te pawh a bansan tawh. A pa thihna khan a deng na em em a, a chang chuan a nu leh pa te thlanah kalin a tap keuh keuh thin. Kohhranah theihtawp a inhman a duh ve thin, mahse, hun awl a nei khat em a, a hahin a chau ve thin bawk nen. Thawmhnaw tha leh incheina a nei bei tham si. Thian kawm bik a nei ngai lo a, Thantei te kha a nu in an khaw thenawmah pasal a neih avangin an pem daih bawk si. Inchhung a dinhmun mitin hriat a nih avangin mi zah a kai lo a, hmeltha hle lo phei se chuan chhaihnawmna a tawk fo vang. Rimtu a hmu thei a, tu pawh a be tha vek a, tumah vui vaiin a siam ngai lo. Tlangval hawk lak leh zu rui deuh te chuan a khawlai leng te hi han kuah thuak thuak an tum ve chawk a. Mahse, zahawm tak thinrimna tel si lovin a lo hnar thiam thin. An khaw mi hausa fapa pawn a mitmei hmu miah lovin palai a tir chawt tawh a. Mahse, a nu hranin a phal lo bur. A chang chuan tu emaw hmangaih nei ve se, a hmangaih chuan rawn ru chhuak daih che a duh thin. Mahse ngaihzawng neih tuma a han inpuahchah ve deuh pawn a thei tak tak ngai lo. Nia, hmangaih a la tawng lo miau a. A nau chuan a erin a hmelthatna te chu a thik em em a, tawngkam hlawk tak tak a biak bak tih theih a nei bik lo. Zankhat chu inlengte zingah mikhual tlangval a rawn tel ve tlat mai. Mahse mikhual chiah pawh ni lovin an khaw high school zirtirtu rawn awm thar a lo ni zawk a. An khaw tlangvalte lakah chuan a langsarin a hmel tha a, titi a thiam bawk. Chu pa chuan a rawn zim ta fo a. A nau chuan a ngaizawng em em a, mahse a nau ni lovin amah a rawn zim zawk thin si. Dik tak chuan Zorini rilru pawh a danglam ve chiang alawm. Hmaan atanga lo beisei ruk a Lalfapa chu Puia hi ni se a ti a ni. Puia pawn a hmuh tirh phat atangin khawpuia awmin hna hram te han thawk lo phei se chuan aw a ti vawng vawng a ni. A rim tak tlut tlut avangin an khaw tlangval te pawn an papek tan deuh a, an er phak loh tlangval a ni miau si a. Zorin, hei chen hi kan inkawm ve tawh a, ka rilru hi chu i hriat ka ring tawh a ni, tiin nikhat an thing phurh dun tumin a sawi ve ta a. A lo nui ringawt, a lai a ni tih a hrethiam mai. A bulah a va thu hnai a, Min duh ve tho tiraw? a ti ta tawp a. A kun reng a, a zawh nawn sek takah chuan a bu ta nghat a. Puia chuan a fawp a, mipa a fawh vui khatna a ni a, a khur thei hial. Puia ngaih pawh a tha na rawh e. Chumi ni atang chuan an inzui ve dat dat zel a, inneih hun tur te sawi dunin an hlim dun an hlim dun ve hle thin a ni. Khawtlang hriat khawpin an inngaizawng tawh a, a nu leh a nau chuan an thik ni fa hmiang. I ler i za tih tawngkamin an khak fo. Mahse, a mipa hmangaih hmasak ber Puia chu a nute avanga then a tum lo bur. Puia sawi danin kum khat hnuah inneih an tum a ni. Khawvel changkanna in an khua pawh a la kalkan bik lo va, mobile phone an hum ve ta far mai. Ani tan erawh van a rah ang a ni si a. Puia phone chu a khawihsak thin a, a khawih dan inzirtir vel chu nuam an ti dun hle. Tlai khat a feh hawng chu a pum nuam a pum a nuam lo hle mai a, chaw pawh ei peih lovin a mu reng a. Puia rawn lut chuan a hmuh mai loh avangin a naute chu a zawt a, an lo hrilh ve mai a. Nu ber erawh dawrah a awm thung. Pindanah chuan lutin Zorini pumna vial vial chu a va dawm a, a pum chu a zut sak a. Chutianga duattu a han nei chu a hnukte pawh a ulh hlial mai. Rei pawh an awm hmain a nu a rawn lut a, thinrim eng phiarin, Eheu, kan pindan leh zel pawh zah zo lovin in lo tawm dun a maw? Ka mit in tih khamna hi a rei tawh. Chhuak rawh u, in pahnih khan chhuak rawh u, a ti hlawih hlawih a. Puia chuan Zorini dinhmun a hre vek tawh a, mak a ti lem lo. Sawifiah a han tum ngial a, a au beng chheng ngang si, thenawmte an lo lut diah diah leh nghal. Zorini chuan nuam a ti lo kher mai. Kan mi hurnu han zah loh dan em em hi pumna chhuan lamin ka mu a tia, inleng nei a duh loh avangin hei a bialpa hi room ah ko lutin an lo tum dun ngam a nih chu tiin a ang phiar phiar a. Thenawm ho te lah chuan an lo awih titih leh nghal. Zorini chu a zak a, a pum a na bawk si. Tawng a tum a, a tawng zawngin a pum chu a na zel bawk si. A nu chuan Puia nen chuan a nam chhuak a. Puia erawh chuan engmah sawi lo. Thinrim hmel zetin Zorini chu a kai a, a in luah lam a panpui ta nal nal a. Damdawi a kawl ang ang te chu a eitir a, tuilum chi al te a intir bawk a. Amah ngaihchak a duattu chu Zorini chuan a thlahlel tak zet. An hming chhe ta cha cha, inru anga awm pawh chu pawi a ti tawh bik lo a ni. Na chhawkna in a chhawk hnu chuan an awm dan tur an sawi dun a. Puia chuan la inpeih lo hle in a insawi a, a pa dam loh thu leh hlawh an lak theih loh thu te. Zorini erawh a ngawi reng a, Puia chu a hrethiam ve tho mai. Zan a rei a, an mu dawn ta. A huphurh ru hle a, a zam tak zet a ni. Puia chuan a rawn fawp a, thiam zetin a nghawng leh a awm bawr te chu a fawp dan dan a, a lo mur a lo mur ve er er mai. Nupa ang mai ni tawh a inhriat avangin leh Puia ngaihsakna leh duatna te avang chuan a hnar thei ta bik lo va, a thianghlimna chu a hlan ta. Zinga a harh chuan Puia chu a lo tho tawh a, tu emaw nen phone in an inbia a, a han inha fel a, a va tho chhuak a. Zorin, pawi ka ti khawp mai, i lo va haw leh rih phawt a ngai a ni, a ti ta mai a. Mahse, khawnge ka kal tawh chuan ang? I patea ka biak chak ang che. Upui, kan inneih tawh angah ka lo ngai achin. Nizanah pawh ka la inpeih lo zia ka sawi kha. Mahse, nizanah pawh haw turin min ti chuang hleinem, sex pawh kan hman tawh kha. I haw ngei ngei a ngai a ni, pawi ka ti lutuk, hawh ka thlah ang che. A kutah a rawn vuan a. Mahse luhlul takin a lo thing thla a, Ai, ka haw dawn lo, kan innei tawh alawm, a ti ta tlat a. Puia thinin a tiar ta lo. Sehchilh nawk nawk hian, Kan innei thei lo, ka ka nupui leh ka fapa te vawiin an lo chhuk dawn, a ti ta a. A hmangaih ber leh a thianghlimna a lo hlan khan a lo bum a maw? Nupui nei tawh maw lo nih? Chu thil chuan a deng na lutuk a, thawk pawh a thaw tha thei lo hial. Engmah a ngaihtuah thei lova, a cho bulh bulh mai. A hma mipa ding chu a hmangaih kha a ni si a maw? Awih loh a duh a, mahse a chiang si. Ṭah pawh a ṭap thei lo. Puia in aṭang chuan a tlan chhuak a, A tlan a, a tlan zel a, chak takin. Puia nen an inthen atangin thla khat a liam tawh a, mahse ngai a awh thei chuang lo. A pate te inah a awm ren rawn a, a pate chuan a nu bulah ngen sakin a pa inah a insawn leh ta a ni. A chhan chu a pate te khawsak chu a harsat bakah a nutei chuan hman ang khan a ngeih thei tlat tawh lo. Nupui nei lai ngaizawng tih khaw miten an hriat chuan Puia demna aiin Zorini demna a nasa zawk a, a mak asin. A mipa rin em em leh a hmangaih ber kha bum hmang a nih avangin amah ringtu hmeichhia chuan dem a hlawh ta zawk a nih chu. Enge a thiam lohna, thiam lohna a nei lo, bum hmang a lo rin avang khan. Pawn a chhuah pawh nuam a ti lo a, a nu leh a nau lah chuan an diriam reng mai bawk si. Thih daih a chak a, a intihlum ngam si lo. Puia chu a hua a, tihnat a chak ngawih ngawih. Mahse kar thum hnuah hmun dangah an transfer a, a hmu leh ta ngai lo. Zanriah an ei kham chu a pumna lutuk avang chuan a tlu zawi der a, a luak lah chu a chhuak ut ut leh nghal. Damdawi pe turin a ngen a, an ngaihsak si lo. Thei leh thei lovin a va tho a, bathroom lama pan chu thil dik lo awmin a hria. Hnuai lam a bih a, thisen. Ni e, a cher atang chuan thisen a rawn chhuak a, a na em em a ni. Nu, lo kal vat teh, Zorini hi an te ber chuan a ti a. An rawn kal chuan chhuatah a let hlawm reng a, thisen lah chu a phut reng bawk si. Nau i lo ti tla a ni maw? Oi, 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 a va zahthlak em? A nu tawng ri chu a hre vuai vuai. A pumna lutuk chuan a rawn luah lan leh a. Puia nen an chet sual atang khan thla hnih a liam tawh a, thla hmasa khan a thla bi thi neih hunah a nei lo a, mite pawh an nei lo fo alawm, ka rilru hah vang aniang tiin ngaihthat lohna pawh a nei lo. Mahse nau a lo pai vang lek a lo nih dawn chu. Zorini chuan mi pasal a ngaizawng a, a neih theih nan a fa a pai a, Mahse a neih theih tak si loh avangin a naupai a ti tla tih thu chu a khawkhahin a khat leh ta. A tan vanpui a chim tak zet a ni. Tunah chuan amah chauhin khawvelah a awm a, lainattu leh hmangaihtu pakhat mah a hmu ta lo. Ni thum ni hnih hnuah a nuin a sawi sa hrep a, chhuak turin a ti bawk. A ngaihtuahna chu a fim tan tawh a, a thinlung nem tak kha huatna hlirin a khat tawh a, a pa in chu chhuahsan a tum nghet bur. Mahse kut ruakin a chhuak dawn lo, thil tum a nei ve. Ka nu, zan in chauh ka riah min phalsak la, naktu khaw en tirah ka chhuak ange, a ti a. Zan zan a han inchhuah tir hi chu a ngai ngam chiah bik lo nge, a tawp nan khawngaihna a lan tir ve zawk. A nu chuan a lo rem ti ve mial a, a rukin a nui ta sak mai. Zanlai ar khuang a reh fel a, thawm hriat tur a vang kher mai. A mutna atang chuan a tho chhuak chem chem a. A nute khum lam chu a pan ta hriau hriau a, an mut tui hmel hle mai. Tho chi len chu a hlim a, zawi tein a nu lu chu a nem sawn a, a nu muthilh ngheh theih zia chu a hre tawh alawm. Lukham hnuai a dap rak rak a, chahbi bawr a rawn khai chhuak ta nawlh a. Khum bula steel almirah chu a hawng ri rak a, an naupang ber dawttu chu a rawn tawng niap niap a, hei pawh a tawngvai thin tih a hria. Safe chu a hawng leh a, a nu pawisa thul khung thahnem tak intel khawm chu a la a, phek nga vel chu a dah kir a, a bak zawng chu a ak ta hmiah a, chahbi te a dah fel hnuah ngaihtha zetin a va mu leh ta a ni. Ka pawisa, ka pawisa tia au chul chungin a tei fua fua a, Zorini chu a thawmhnaw te nen an thawh hmain a lo chhuak diam tawh si. Nu ber chu a mang ang tak zet a ni. Tlangval ho in Zorini kalna lam ni a an rinah an um zui a. Mahse Zorini erawh an thlam lam thlakah thlifim dawngin pawisa chu a lo chhiar heuh heuh thung. Tuman an lo lamah a kal tih rinna chang an hre lo a, Aizawl lam a pan an ring vek a ni. Zanah thlam atanga chhuakin pumpelh kawngah a kal ngat ngat a, pumpelh kawng chu an khaw hnuaiah a awm avangin tuman an hmu thei dawn lo a ni. Tichuan kawngpui a pawh a, motor a lo chang tawh mai dawn a ni. A vannei a siamin rin ai hmai motor a lo tlan a, truck bang sang em em chi a la ni zui. Mahse a chuang ta phauh a, Aizawl a pan ta a, kalkawngah harsatna a tawk lo. Driver chuan a beisei ang tih a hlauh tehlul nen Pathian thu a sawi zut zut a, a lawm kher mai. Hotel man tlawm te ah a innghat phawt a, engtin nge a awm zel dawn tih a ngaihtuah a, a pawisa chu tam tham viau mah se rei tak a daih dawn lo tih a hria. Sum hmuhna tur a zawn a ngai dawn a ni. Kar khat a awm hnu chuan thian a nei ve tawh a, mahse a thiannu chu KS a ni. Zana a thlenna hotel an lo kal avanga inhria an ni a. Hna a zawng nasa tawh a, a hmu mai thei si lo. A thlenna hotel neitupa chuan chutia nula awm ta reng chu mak a ti a, a be pawp ta hlawl a. A chanchin tlangpui a han hrilh chuan a lo khawngaih a, a hotel a thawk turin a sawm ta. Zorini lawmzia chu aw, thil a kal tluang chho tan dawn e. Hotel a room nuam ber chu a luah a, a thawh tur chu mutbu vel singsak leh tihfai a ni mai. Thla khatah sangthum lek hlawh dawn mah se, a ei leh in leh a awmna te ngaihtuah chuan a lawm tawk em em tho a ni. A thiannu Siami pawh a rawn kal fo a, KS ni mah se a thian neih ve chhun a nih avangin a ngaina a, a fahrah pui a lo ni bawk nen. Hotel neitu Pu Rama nen pawh an innel tawh em em a, a khawvel thar chu a hlimpui tan tawh a ni. Kum khat dawn chu hotel ah a cheng ta. An hotel ah hian mi changkang leh zahawm tak an rawn thleng ngai lo a, KS riahpui an tam ber a, a bak chu vaite leh minaran sum ngah lem lo te an ni. A man a tlawm bawk a, a chawp hle bawk. Bawlhhlawh ngai thei lo Zorini chuan theihtawpin tihfai hna a thawk a, a chang chuan mutbu te chu a khawih ten deuh thin. Ei a hmu tha a, hna rim lutuk a thawk lo a ni bawk a, a nalh tulh tulh mai. Hotel a rawn thleng mipa te en zui a hlawh fo thin. KS emaw ti tawk an awm fo bawk a, mahse mipa hmarhnar dan a thiam a, Purma pawh chuan ruai fuh a inti hle. An khaw lam chanchin a ngaihven ngai lo a, a nu pawisa a ruk chhuah kha chu a mamawh lei nan a hmang zo tawh. Khawpui nula te angin incheina pawh a ngah ve ta khawp mai. A awl ni chuan a leng chhuak ve zeuh zeuh bawk a, a thiannu Siami te inluah pawh a kal ve fo thin. A thiante chu KS ni mah se a hmusitin a hnual chhuat ngai lo a, tu pawn an ngaina reng a ni. Zorini it em em tu mi pakhat a awm a, nula a rawn riahpui fo thin. Amah chu patling pui tawh a ni nghe nghe a, a hmingin sawrkar hna a thawk ve a, a ruih tawh chuan a chapo thei far far khawp mai. Zorini pawn a nel lo. A bul hnai awm loh dan a ngaihtuah thin. Zan khat chu Pu Hruaia leh Pu Rama te chuan zu an in dun a. Pu Hruaia chuan thiam takin Zorini mutpui theih dan tur a sawipui a. Pu Rama hnenah a man pawh pek a hreh loh thu te a sawi a. Pu Rama rui phur chu sum menin a meng tawh a, a lo hnial lo khawp mai. Zorini room ah a kal ta vut a. Engmaw i sawi a, ka taksa ka hralh anga maw? A sawi pawh i sawi zak na nge? Ka taksa hi hralh duh ni ila i hotel a thawh a ngai lovang, Zorini chuan a ti phiar phiar a. A thawhna pa ni mah se a zah duh bik lo. Mipa hrim hrim hi hnaih loh hram a duh tawh a. Bum a lo ni tawh a, tumah a ring lo. Rin pawh a duh hek lo. A awm awmin a awm ve tawp a ni mai. Hremhmun a chhuahsan tawh a, chu chu a lawm tawk. I ngaihtuah chiang lo a nih chu, Pu Hruai hi mi thil phal deuh a nia, i phut zat zat a pe thei ang che. Amah bak i mutpui dawn chuang hleinem, a pai khut khut a. Ka room atang hian chhuak rawh, retheih vangin thi dawn pawh ni ila ka taksa hi ka zuar lovang, a ti chang rat a. Zorini luhlul zia leh tumruh zia a hmuh chuan tih luih chi ah a ngai bik lo aniang, a chhuak ta hnu hnu a. A hna atanga banah vo dawn pawh ni se, a duh zawk dawn tih a hria. Tin a ban phal teuh lo bawk. Kar hnih a liam hnuah zan khat a chaw ei kham chu a lu a na deuh a, mu turin a room ah a kal a. Na chhawkna ei a mut a tum mek lai chuan a kawngka chu an lo kik a. A va hawn chuan Pu Hruaia leh Pu Rama an lo ding dun a, an nui chawng leh nghal. Mut ka duh tawh tiin kawngka chu khar a tum a, mahse an lo dang tlat a, an rawn lut ta, khumah an thu a. Enge in duh ka luan na deuh a naktukah min be mai rawh u a ti a. Bawihi i nalh zia hi i inhre lo a ni. Zan in chauh min riahpui la i duh zat zat pawisa ka pe ang che Pu Hruaia chuan a ti phawr phawr a. A ding khawng zawt mai a va ngam pa ta ve. Nge zuam awmin a awm ve reng zawk. Ka duh lo min chhuahsan ru. Vawikhat lek te chu. A tawk ke e san tam alawm va dawr mai rawh, police ka phone hma hian chhuak rawh u. Pu Rama chu a pai chhuak khut khut a, Zorini thinrim hi a hlau tlat. Vawikhat an hotel a eichiam pa in a hnute a dehchak chuma a thinrim che vel avang khan tih thinrim hi a chak lem lo. An eichiam pa kha hnar thi zawih zawih in a hlap a nih kha. Pu Hruai nang pawh chhuak rawh. Bawihi Hruai hian a chase a thlah tawh ngai lo. Chapo zet a ti chungin a rawn kuah a, a lo nem sawn dawr a. Mahse thahrui a lo nei phian. An inchai ta thial thial mai. Zorin thinrim chu a leh ta phat mai a, dawhkan pawh dawh chu thei leh thei lovin a va hawng a. Chemte hriam hmel zet chu la chhuakin Pu Hruaia nak vei lamah chuan a vit ta hrawi a. Pu Hruaia chu a thal huang a. Pu Hruaia chu a thal huang a, a nak chu a dawm vung vung a. Thisen kai luai chem te keng chung chuan Zorini chuan a melh kal mai. Kawngka lam chu a ri rak a, Pu Rama chu a lo dang sawp sawp mai. A ke te chu a khurh nasat avangin a inkhawng hlawk hlawk a. Nang hian i that a ni, sehchilh nawk nawk hian a ti a, a hmai a hup. Zorini chuan chemte chu a thla va, enge tih ber tur a hre lo, tual a that ta reng mai. A thinrim alh chhuak hi a thunun thei ngai lo a ni. Police ka phone dawn, Pu Rama chuan a ti a. Ti suh, phone suh, tiin a va pawt a. Pu Rama rak chul avang chuan room lehlama mite pawh an lo chhuak a. Engkim an rawn hmu ta vek mai. Mahse a hmeichhia zawk chu Siami inluahpui ruat hi a lo ni hlauh a. Zorin tlan chhe rawh, police rawn thlen hma hian vat vat a ti a, amah chuan a kai thla dawr dawr. Zorini chu harh chhuak thut ni awm takin a che ta vat a, police te laka biru turin chu hotel chu a chhuahsan ta a. A taxi hmuh hmasak ber chu a phar nghal a, luh rawk rawk pahin Sihhmui lamah a ti hrawk a. Ni e, hmanah a thiante nen Sihhmuiah an picnic a. Sihhmui picnic spot thlen hmaa kawngpeng chu kawh pahin thui vak loah sawn farm a awm a, farm house lian deuh pawh a awm. Nuam tak a ni, hmanah kan zu ruiin kan zu ruiin kan mikawp pa kha hotel ah lo kal duh tawh si lo va, hetah hian kan kal tawp a, farm house enkawltu hnenah pawisa tam tawk a pe a, kan riak tawh. La kal leh tur a ni, tia a thiannu pakhatin a sawi kha a mang an lain a hre chhuak zawk a ni. Police laka biruk ngai khawpa Police laka birukna tur khawpa rin ngam a nei lo a, a thiante pan dawn se KS mai an ni a, an lo hum ngam a ring lo. A thiannu hmun sawi chu pan phawt a tum a, a chhuah dawn khan Ruati khan rilru fim tak puin a purse a rawn pe a nih kha. Mahse a purse a pawisa dah hi chuan rei a daih dawn hauh lo tih erawh a hria. Taxi driver chuan darthlalang atang chuan a rawn melh zauh zauh a, pachum biang buang mawl hmel zet a ni a. Company pengah a thianpa nia a sawi an phur thla bawk a, zu rim a nam nghal hak mai. Hlauthawng thei dinhmunah a ding tawh lo tih a hria. A thil tih pawizia kha a hria a, tual tha em em chu a ngaihtuah ngai bik lo asin. Mahse kha mihring hur herh lutuk thunun nan khan kawng dang a hre mai lo atin ni. Engtin tak Pu Rama khan police hrilh ang maw? A thlan fim bawl chawk chawk chu a hui kiang a. Nula chu kan lam lawk dawn a i lo kal ve duh em? Hmanhmawh tawh nak a laiin duh lo. An phun dun sur sur a, driver chu a chhuak a, rei vak lo ah a lo let a, an tlan leh nghal a. Phun chawng an pel fel tih ah kawng zau lai deuh ah chuan an ding a. Ka hmanhmawh viau a nia, nel awm loh zetin a ti a. Zu hi lem chiah kan duh a, nang ang nula duhawm lutuk kan phur bawk si che a, awmze nei deuh hian a ti a. Ka haiar i ni a, ka hria alawm sihhmuiah chuan enge i tih dawn a, ka pa ka tlawh dawn, an rawn melh dan chu a duh lo hle. Mipa hi mi hur leh rawp huam huam vek an lo nih dawn hi. Kal tawh ila, an lut a, an tlan leh ta. Motor dang lah chu an tawk tam viau lo leh nghal. Kawng peng kha zan thimah chuan a hai mai angem? Ding lam chu a bih ngur ngur a, motor chu a ding leh dawt. Driver thianpa chu lo chhukin a bulah a rawn thu ta a. Han titi pui vel a tum chu a ning ru hle. Taxi lah chu a tluan muang lui ni hian a hria a. Chu pa zu rim nam huam chuan a kawngah a rawn kuah a, a lo insang mar teuh leh nghal. A kut chu a phih thlak chak a, thip zetin a melh a, a chemte a keng tel lo chu pawi a ti tan. A hnute a rawn cham leh a, kuai thluin a rawn fawp ta nawk nawk a. Ten hmel zetin a nam kiang dawr a, an insual chu a ni deuh nghal mai. Taxi chu a ding a, driver pawh rawn chhukin a rawn lut ve a, an pahnih chuan an sual rawn ta. A au lo va, ngawi rengin a bei let mial mial a. Driver kapah chuan a tha tawpin a tlawh zawt mai a, a vial nghal ngawlh ngawlh a, a mittui te chu a tla pur thei. A thianpa erawh a tawh khirh ve zek a, a samah a kek nget nget a, kawng dang a nei tawh lo, a beng chu na theih tawpin a anseh leh ta mai a, a au tial ruan mai. Rang takin a tlan chhuak a, hma lam panin a tlan ta chiam a, kawng peng lo awm hmasa berah chuan a peng lut tawp. Zan thim a ni a, duh leh khang mihur pahnih te lakah biru rihin khaw en hnuah farm lam chu a pan mai ang a ti rilru a, a thaw hlawp hlawp mai. Mahse mak takin a kawng zawh chu a lo dik a, la vak lo a in ni awm tak leh light chu a va hmu a, gate rinawm hmel zet a hmuh chuan a ner sawk mai. A lawn liam lai hmutu chuan a nuih zat ve khawp ang le. Hah zetin a thaw hliam hliam a, in chu a thleng tep tiin ui bauh ri a hre ta a, a hlau chu a pe tek dawr a, a thil rah chu a pial thut a, a awm tih pawh a hriat loh, a vei lama tuikhuah vawt zetah chuan a tla lut ta bawr a, tui hleuh a thiam lo, a nu a hmu, a thim ta. Duhthlanna. Chumi zan ber kher kher chuan a muhil thei mang tlat lo va, engin nge mawlh pawh a hre lo. Khawpui thawm bengchheng tak pumpelh nan helai hmun hi a pan kha a ni a. Nizan lamah te kha chuan a wine in vang nge a mutui hle si. Library room ah lutin lehkhabu chhiar tur a dap a, a rilru a lut der si lo. Coffee a va chhuang a, a games download thar khelh tuma a laptop an on chiah chu a ui Hunter-a bauh tuar leh hmeichhe rak thawt a hria a, rang zetin pawn lamah tlan chhuak ta nghal. Hunter-a chuan tuikhuah lam chu melhin a bauh char char a. Tuikhuah a mihring ban rawn phar hiang a hmuh chuan hamhaih miah lovin a kawr a phelh sawk sawk a, a zuang lut ta nghal a. A thawmhnaw huh hnuang, zawr hnuang a hlih chak lai chuan a rum chiah chiah a, dim deuhin a hlip a. A taksa nalh zia chu mak a ti hial zawk. A kawng fek rat leh a mawng bawr vawng lah pauh deuh tarh si te, a hnute bu nalh leh it awm zet avang chuan a chil a lem khawlh a nih kha. Mahse hmeichhe rawp huam huam a ni lova. Che thei lo, hmeichhe chunga mipatna hmang chi lah a ni hek lo. Chu bakah KH pawh a ni thei. A thil ngaihtuah chu amah pawn a awih lem lo. A thawmhnaw a hak tir a, a pangsa deuh nia a hriat avangin nachhawkna a tulh lui a. Chu nula lah chu a harh chiang si lovin a rum chiah chiah reng a. Gate kha a lawn liam chu a ni bawk a ni phawt ang a. Chhun lamah chuan gate chu a hawng thin a, zanah erawh a kalh thung. Nula in a chanchin tlangpui a hrilh te, a tual thah thu a hrilh te khan mak a ti lo. Chu hmeichhe hmelah chuan huaisenna leh tumruhna a hmu tlat alawm. Engvanga tual thattu chu lo hum nge a nih tia a inngaihtuah buai viau. Mahse kha nula pui sawi lo zet kha hum tul a ti tlat si a. A chanchin kim chang tak a hre chak ru hle. Mahse a zawt duh bik lo. Cindy hnawh bo nan a hmang leh ta kha a nia. A hmuia a fawh khan a tim ve hlek a. Mahse Zorini hmui lo nem ta sawt avang khan a fawp zui zel a nih kha. A fawh nawm zia kha. Khawiah tak ka lang maw? Police in an man tawh angem? Chhan chhuah chakna a nei a, a duh phawt chuan a ukil a biak chak thei. Amah inven nan tual a that tih a lantir theih phawt chuan hremna a nep dawn tih pawh a hai lo. Mahse engvangin nge a lo buai ve chiam? Kha nu khan dawt a hrilh pawh a ni thei. Ngaihtuah tawh loh tumin a mai michhing a, mahse. Engvanga lo let leh nge i nih? A awki chuan ngaihno a bei teh chiam lo. Hetah hian rei lo te ka awm thei angem, pawisa pawh ka pe ang che, nula chuan a ti a. Ha, pawisa a, pawisa i nei tawh lo, a huh zawr vek tawh, a ni dawn tak. Hetah pawh hian ka him lo maithei. Ka chhuak kha kawngpui ka pawh hmain tawngthawm ka hria a, nizana min phurtu taxi driver aw kha a ang ka tih avangin ka va hnaih deuh a. Police pahnihte nen ka chungchang an lo sawi a ni, a ti a. Nizan chuan khawi laiah nge i chhuk? Peng thlen hma mel khat vel a ni maithei. Police chu an rawn lang thuai ang, a lo ti nghut a. Nang hian i lo hrilh a tih lai chuan inchungah chho rawh tunah kawngka kik thawm avang chuan phawk zetin an inmelh a, rang takin inchung lam a pan ta. Enge ni ta, nangni meuh hetah in rawn lan tak? an ti hluai a. Pu Sangpui, nia tihbuai che chu kan hreh viau na a, i farm ah hian hmeichhe pakhat a lo kal mial lo maw? He nu hi a nia, thlalak chu a hmaah a rawn lek a, a hmeltha kher mai a lo ti rilru thung. Hmu miah lo mai, ngawi teh nizan khan Hunter-a chaw tur sihhmuiah ka va lam a, kawnga kawnga ka tawh hmeichhia kha a ni thei angem le? A hmai a khuh hlun mai a, a hmel erawh ka hmu chiang thei lo a, engvanga zawng nge in nih hrim hrim le? Nelawm zetin a lo ti ve a. Nizan zan tirah khan Emilia Hotel ah pa pakhat thah a ni a, chu pa thattu chu he hmeichhia hi ni a rinhlel a ni a, a lo ti a. Tinge in rinhlel a that lai hmuh an awm em? Awm chiah lo, mahse hotel neitu khan a ringhlel a, amah lah a tlanbo nghal mai bawk si. A zia lo hle mai, nizanah te khan lo hre tawh ila chuan ka pui thei ngei tur che u a nia. A pui lo e, i mi hmuh chu a ni ngei ang. Taxi driver pawh khan sihhmui lam pan tum angin a sawi tak alawm. Kan lo ti buai che a, min hrethiam dawn nia, kan kal leh phawt ange. Inchungah chuan a car chho pawk pawk a, Zorini hlau hlawp zeta lo thu khur der der chu a va pan a. Engkim a tha, i him e, a ti sup a. He pa hi misual chu a ni lo a niin a lang, Cindy chungah tih loh chuan. Khawpui chhung hi an dap chhuak vek ang, khawi lam nge i pan tak ang? a tih chuan, Ka hre lo, rem i tih chuan hetah a lo ti sep a. Ka sawm che khan i hnial si a. Nia, mahse ka i Awle, he in hian enkawltu a mamawh tho alawm. Mahse eng chen chiah nge ka hum dawn che? A mitmeng hriam hraih chuan a mitah tak a rawn melh a, a thaw a cham lo chauh. Chu tak chu a buaina a ni. Tlan chhe dawn pawh ni se khawi hmun mah tan a him lo. I ngaihtuahna ka hria. Nia engtia reng nge i tlan chhiat thei ang tih ah i buai anih kha. Police ka bia anga an hnenah in pe la chuan a tih a lai mekin ka duh lo a lo ti tuar a. Jail a Jail a mitthla nghal a, Jail a a dam chhung hun hman ai chuan thih a duh zawk. Min sawi zawh tir ve phut la mawle. Ka ukil ka bia anga, engkim ka bula i sawi dan ang chiah khan i hrilh anga, anin a pui ang che. Mahse, mahni invenhim nan i that a ni lawm ni, a ni em? a tih chuan, Aw, mahse that lo tur ka ni asin, a lo ti tham chiak a. Inchhir a hun tawh lo, ka sawi kha ngun takin lo ngaihtuah ang che. Tin he inah hian rei tak i awm theih ka ring lo, ka chhungte lakah ka hum reng thei lovang che. Ka hrethiam alawm, a ti chap a. Muhil rawh, tiin a chhuahsan ta daih. Eitur siam rim tui tak chuan a mumang nuam tak chu a rawn bawh buai a. Inhnuai lamah a chhuk thla a, he pa chet dan hi mak a tiin misual tak nia a lo ngaihna te kha a dik lo ṭan tih a hmu thiam chho ṭan a. Mahse a bialnu chung a chet dan erawh chuan a la ti buai reng. Ni lo ka nu, ka u hi ka chunga thu nei tur a ni tawh lo ve, ka duhthlanna a ni, tiin phone in a nu a lo be mek a. Tim daihin choka lam a pan a, a thil siam chu a tui hmel kher mai. Tukṭhuan an kil dun lai chuan a nel awm loh viau mai a, boruak chu a rit churh mai. Ka lo ngaihtuah a, i thurawn kha tha ka tia, zawi tein a ti rat a. A rawn melh kawk a, a ngawi leh daih a, nuam lo a ti kher mai. Naktukah ka hruai ang che, zan in chu hetah i riak ang. Nilengin library room ah a tawm a, enge a tih ang tih ngaihtuah chungin inchhung chu a theih ang tawk a tihfai a tum a, tih tur em em phei chu a awm lem lo. Chawhnu dar hnih velah chuan Hunter a bauh tuar leh motor bag ri tuar chuan thawm a rawn siam a, hlauthawng zetin kawngka lam chu a melh a, a rawn hawng inhawng rawp a. Nula nge nu tih hriat har tak hmeltha em em leh nel awm loh zet si hi a rawn lut ta. Khawnge ka nau? A aw chu a chang kher mai. A mitmeng thip ram chuan a rawn melh kawk leh nghal. Hnung tawlh pahin library room chu a kawk a. Chu nu chuan amah chu rawn panin, Nang hi tual thah thubuai vanga police zawn mek kha i ni tiraw? A dik em? A lu a lo bu nghat ringawt. Thinrim eng phiarin a nau awmna room lam chu a pan a. Saw hmeichhia saw heta a awm vei phal sak a maw? Engvanga hum nge i nih? a ti tuar tuar a. A tan chuan ngaihthlak a hreawm tak zet. Hah dam rawh ka u, dam dap a titu hmel chu va hmu thei lo mah se, a mitthlaiin a mitmeng dum tha tak, muanawm riau si kha a hmu thei a ni. Tunah hian police ka call dawn a ni, a u chuan a ti a. Ti suh, ti miah suh, a lo ti nghut. Cindy bulah i nupui hual angin i lo sawi a, Chentei beng a thleng tawh tih i hria em? I thil tih pawizia hi engvanga chhut hmasa lo nge maw i nih le? A au, a auin a au a ni mai. Tunge Chentei chu ni ta ang, a bialnu maw? A thinlung na zawk chu mak a tih bakah a duh lo ru hle. Chentei chu keimah ka bia ang, saw nula saw chu ka kutah dah rawh, ka ching fel thei, dam duam hian a lo ti leh a. Police kutah hlan rawh. Chu chu ka ti ngei ang, a u chu a zah hmel hle mai. An pahnih a lo chhuak chu khur der der chungin a lo hmachhawn a. Enteh, eng ang hmeichhia nge i nih ka hre lo a. Engvanga ka nau farm house a tlan lut ve ngawt nge i nih ka hre hek lo. Ka hriat chhun chu tual thattu i ni tih hi. Chuvang chuan heta i chen ve hi a rem lo. Ka nau hi khang i hmelthatna hmanga hneh i tum a nih chuan i hlawhchham dawn tih hre bawk la. Ka nau hian tla thum liam hnuah nupui a nei dawn a ni. A nupui tur chu nangmah ang lo taka hmeichhe nun nem leh pawi sawi lo a ni. Duh tawk rawh, a aw chu a vawt raih a. A u hmachhawn zawng a rawn din pahin, Min chhuahsan rawh, a ti leh a. A nauin chu nu thlavang a hauh viau mai chu a thinrim kher mai. Zan khat lek pawh in chen dun ka rem ti lo. Chentei ka rawn tir ang, he nu lak atanga venghim tur che in, a u chuan a ti leh hram a. A tawk ka u, he nu laka ka buainaah hian rawn inrawlh suh. Chentei chu tunah ka mamawh lo. Chentei, ka neih loh i hlau i hlauh tak tak vang nge i pasal company tluk chhiat i hlau zawk? a ti bung nghut nghut a. A lungawi vak lo tih chu a mitmeng atang chuan a hriat theih. I englo in unau inkara inrem lohna chawhchhuah hi ka tum a lo. In unau inkar inrem lohna chawh chhuah hi ka tum a ni lo a, ka chhuak ange, Police Station ka pan nghal ang, Zorini chuan a lo ti a. Nang kha ngawi rengin inchungah chho rawh, rawn titu hmel chu a hlauhawm em avangin hreh zetin inchung lam chu a pan ta a, engtin nge an inbiak zui dan a hre tawh lo. Ka u hi chu mi hriatthiamna ngah vak chi a ni lo a, room tukverh a dak voh voh chungin Sangpuia chuan a ti sup a. Ka hrethiam alawm, dik tak chuan engvanga kei hi min hum nge i nih ka hre bik lo, a sawi zo chu a inchhir nghal. Chuti chu ka pui che i duh lo a ni maw? Anih chuan i chhuak thei ang, a lo ti bung nghut si. Zanriah chu aman a chiam ve a, ngawi rengin chaw ei a chiam a, an kil dun a, tawng lovin an ei dun mawp mawp. I bialnu nen a in inkar kha a chhia rum zeta a rawn melhna avang chuan a tawng tawp chawt a, wine a thlit chu a hmaah a rawn nawr phei a. Vawikhat chu hotel-a a thawh lai khan zu a in ve tawh a, a in thei phian leh nghal. Mahse, a luhai leh luak chhuak avangin a in nawn leh ta miah lo kha a nia. Chu pa tih beidawn chu a hre em si avangin wine chu Lem thum vel a han lem a, tui a ti phian. A hriat loh karin a lo in zo der a. Thaw a tum chu a lu hai chiai chiai avang chuan a thulh ta ngawt a. Chik zet a rawn melh reng tu chu a va en let ve a, an mit a intawng sak a, engtin emaw awm hian a inhria. Sofa ah hian ka mu tawh ang, khumah mu tawh rawh a ti niah niah a. A sam chu a zut a zut a, thawk la hakin a bulah a rawn thu a. Hmangaih i nei tawh em? a rawn ti thut. A nei lo, tumah hmangaih ka duh lo, bum hmang vekin nia, tenawm bawlhhlawh a ti nawk nawk a. A mita nuihzatna lo lang chu a hmu lo der tlat. Amah pawh hi bum hmang tho a nih hi, mipa chu an inang vek a ti rilru a. A rawn pawm thut chuan a ti hamhaih hle. A lamah a kuai her a, an inmelh dun ta ran mai. Hetianga mipa hmeltha a ni tih a lo hre ngai lo. Han mu tawh rawh tih pahin tal chhuah a han tum a. A tukhum sama rawn ṭham pahin keimahin ka mu dawn lo, a lo ti tham ṭuak a. A hmui chu a rawn fawp a. Ani pawn Sangpuia hnungzang chul ruai chungin a lo chhang let ve. Zo zeta inchung pana a pawm chhoh lai te chuan dan tumna a nei lo. Khumah chuan nghatin a rawn bawh nghal zat a. A thawmhnaw zawng zawng a phelh kim vek tih a hriat chhuah meuh chuan a tlai tawh tih a hria. Zoe i nalh tak zet! A beng bula thaw ham ham chungin a rawn ti a. A maimi chhing diar diar a, mipa tam tak chu a lo hnarin tual hial a thah phah a ni lawm ni? He pa lakah hian a vawi khatna a tlawm ringawt ang maw? Chhunzawm leh tur aw. Inzavaiin muttui mang tha leh vek ule.